DARNEIHPUII le PASALTHA CHAWNGVUNGA Bung som pasari na Ziaktu VL Ruata Bawihtlung Mualkil zaliana le shangzi nga po an thungai bok soile in zo puilal ani huna an malak dan tur te chu an soitui dun hle maya ma se upa zaliana chu mi fing tak ani boka wal upa le midang te chongvunga te ho kha an bibo mai chuan a ring bek hau lo chuta shangzi nga hne na chuan inaw te ho khom thuai langin a hma aya khau zokin omro se puilam lo thlen ma zong tuma an kalbo turani lo tuna po ka ngai lam te hi a thatche ato lovania anti khawa shangzi nga chuan anaw te ho chu anin rin reng thu le tu ma bibo mai an omlo thu te chu asoi vele nwa no a ma se mualkil zalianan ti tura ati tlatawang chuan anaw te ho chu lal leka atang chuan an aw khom ta thatha anaw te ho po lal twala an ron chuak ve phak hlom boka ma se dara te chian dun ero an ron khomwang de nge ni an mel an la mu ve mai lo shangzi nga chuan anaw te ho chu an zot kwal hloma anaw te ho la in lal in hnung lama oman ni thu an lo shil ve thwaya shangzi nga po in chuti ani anu vako ta thwai ulati nia ti in avin de khura anu dewa anaw te ho chuan dara te chian dun chu an hu mai lo thu an ron shil tatlat mai le shangzi nga po ameng tur tangei mai rang takhan zong thwai ro u min phat san nge an ni a mi kutwar po sia ta ni lo hi an ti twara anaw te pali po an liam ngal thwai boka chu thu chuan mualkil zaliana beng chu aver ta hle mai an lo phat sanimo wal upa chi nga te kut an lo twar ta emo ani chuan apoi thui don e mani chuta shangzi nga bularon chwa pa in khamo inaw te ho po ithunun hlei theilo chu ani hi mo kan zawaya ta na that jok nan dara te chu zong mu thwai ro u aron ti ve thwaya walu pale midang somni borten lalmual lam chu an panzela lalmual po are tarui mai chen khatte chu an mani ina an toma ani na taka chuan mualkil zaliana le lalnu dar pui thlop tu te chu an in chen ani ber mai chun pachang ni don chan to ma se zo pui kholai dung chu are tlok maya vokle arte le ui chawvel bak chu mu tur anom meu lo walu pa chi nga chuan tlangwal te chu lalmual tuam turin asem chanta a tin shangzi nga te ho hi anni aya tamzok anni awang hian an fin khal atul hle boxi nen an che po film khur hle turin acha ol lovani chongvunga le khuma po lungdoa an handing wangwanga lalnu le par thani chu khoilama nge an shwayang ti chu an che thiam hau lo mai chu an buaina po ani ma se chongvunga chuan ama khodai lama athil mu chu a she chuak ta zok mai chuta alu bu ngatin a chian pa khuma chu an mel zawa kan tum zo hi adik nge do ne khoi nge lalnu le parte te po an thlaphang reilu tuk do ne ti pa in aliam zui ngal zata khuma po amei ang mai chuan aliam ve ngal zat mai chongvunga chuan nu ma omle omlo bi in kong chu a en uluk thin hle maya dai an lu atangin kalpo an kal reilo chuta chongvunga chuan nu mathar lam tak chu a hmuta tlat mai le ading ngal chata khuma po in rang fe chuan aron bi ve ngal boka mishing nu ma nge ani ti chu shema se leichara ringot zong sha thiam a har hle mai kong chu an zole deuh sheta chuta leinem deuh laia niak lo pher deuh wang mai chu an hmuta an chui zela chongvunga chuan an malo kadama chuan chiang takin an hmu chu a hmu the nge chu a ring to a khuma po in an hnu chui chu aron bi uluk ve hle mai chongvunga rin ange in chu dama chuan niak chu alo lang chiang hlom ta viau mai le pakhat hnu mai po an ni lo ti la chiang ta a tin an niak mu zinga chuan niak te deuh pani chu mu turin alo om ve ta zau mai chongvunga chuan thut chil mevin an ena an niak te dana tlangwal toy lam deuh ani nge chu aring ngal maya ma se chu tiang om an ni aring si lo abula niak lian zok nen chuan an enton zaka shangzi nga le mualkil zaliana chung te ho kha an di theyangem nge lalnu le par thani shwai tu te ti chu a thinlunga chuan a inzo ta tlut mai le
Mase mualkil zaliana chungte ho ni se hei a hian an hnu ma hi anasa anga asiat don hle zo ka ni ti chu angai tua kal thuaya chuta din chwa phat pa chuan heng nyak te deuh te hi lalnu le party te an ni nge yang an mani shwai tu te po hi pathum bor chu an ni nge don hi an ti ta a chuta ama aya chak zok chuan an duk le ta par mai lian vora le tlangwal pakhat te po chuan engtin tine mosial bolam an pan thei nan nu naw ho te chu an shwai thei ta hlau maya kholai dung kal lo thei ang berin an kal boka tin kho chunga po naw pang te chuan thom an nei lo nan an ka te po an hup sak hiala an nun chu aral chi tak meu mewani lian vora chuan tu ma in an muarin lawa wangin hlotling po a in ti ve hle mai pilai kungi le zami te po in chang chezwal deuh te ho chu an naute an puak sak ve lop boka an vai mai chuan an board lang viawani lian vora te hoin khodai an lut lai chu mualkil zaliana thlop tu te zinga mi nu pakhat chuan alo mu ve ta tlat mai le chu ta lal tua lampan chuan atlan chho ngal hloka lal tual a han thlen don hnaya chuan wal upa chinga te ho pon athom sha in an lo thlir thap mai engthil poi mo emozong a thlen don ani nge yang ti chu an rin dan ani mase wal upa chinga te ho chu an lo in sem dar man vek to maya lal in pan na kong hnaya om thoma se chunu lo dang tur chuan lal in chu an hnai to ma ani he nu hi thom nei hau lo tur hian lo man po ni se shangzing ali anaw te ho ngai chalo mel zet le mun tin mel reng ho chuan an ron mudon tlatani chu wangin a hun ma in an chet anga yanga shangzing ati ho hi an che thazok don tlatani walupa chinga bulat langwal chuan zoi sap hian kuching henu hian enge mozong a shenge ye kan che a fu lo pha thei mai long mo engtini moti dan kan ngai to anga yani anti sapa ma se walupa chinga chuan aban alo man chata eng thu po soyang myang kanin pe vek to khamo kan chet fu zok na tur po ani mai thei zoke anti ve sapa chunu po chu an ui tui lian thlir taringot mayani chunu chulal in tuala tlangwal te po chuan an lo she chiang boka engemo asoi sap nu chuan lal in chung lama chuan alut thuaya chunu lu atanga reivak lawa chuan shangji ngale tlangwal pahni te chu an ron chuak ngal thuaya dara te chian dun an mu zo to lawa wangin a thin rim sa to bok nen chutiang thu an han shele ta zel chu a thin rim chu a sobul bulani ta ber mai shangji nga chuan anaw te ho chu a aw twara lalnu dar pui thlop tu te zong chu an chung kwa in khodang bel tuma an chwa mek thu chu a soita chung zinga chuan wal upa le tlangwal te an pasal tha chawngvunga te ero an tel arin lo thu te chu a soita a tin chung ho chu wadang tur chuan tlangwal som tha te chu atir ngal thuaya abak zong chulal in le avela om tur chuan ati thunga a chan po wal upa chinga le chawngvunga te ho khan lal in hi an ron bitum tur ani reng don ti asiat ve wang ani an thu soilo ngai thareng tu wal upa chinga po anui ve suk mai aril rute te chuan inwa han dang don lo ruwa em ati a abulat langwal po chuan an wal upa chinga nui suk chu makati zok hial mai midang te po in lal in chu an hwal hnai to boka shangzinga thu soi chu an sheve na meu mai an nu le pa te an u naw te ho dan tum tu te chu kal mai tir an tum big hau lo shangzing an anaw te ho chu an kir du lo chuan dim na tel hau lo wache tur ati in kal thwai tur chuan ati ngala anaw te ho po in an ho tu pa in dim lo turin ati bok nen an ni anga silai le chem keng ve lo ho an ni bok nen an zuam hle a phuru angreng takin lal twala chuan an ron pen pheita suti lain wal upa chinga silai chu apuak ta thwai mai le chung ho zinga mi pakhat chu vir ngal nokin a hring chan chu a thla chiang mel kher mai le an rin lo lutuk ni lo ma se silai ron puak ta thwai mai chuan ati ham hai tlang hle mai chet mai na chang po an shelo shangzinga chuan in phen thwai ta che u mo aron ti twara an harve ta deuh nge ni arem lam lama chuan tlan chu an tumta a ma se mun tina changin silai chu aron puak le chhuaya lal twala chuan tlangwal panga te chu an thal tareng mai engtin tine mo tlan darin a chen chu an him ve tari a
silai ron puana lai la an hmu thei lawa wangin an chan a cheru ta hle mai shangzi nga le tlangwal dang te po lal in hnuaia thing che phena te chuan an biru ve ngal thap boka lal in bula mual kil te in hnuai vel te le lal tual vela thing khon te chu an bi ruk na om chhuna ni ta chawngvunga te thian dun po in thui deuh fe an chui le hnu chuan chawngvunga chu ading ta chat mai an hnu chui te chuan khodang an panani kha rin vei nen tuna kong atang hian an peng thatlat mai an pen na la hairual ani si lawa chawngvunga chuan a thian pa chu mel wangin an tum chu engpo ni se heng ho la ka tang hian I chan chuak thwai phot mai te ang ati a ti chuan an pahnih chuan an tha a thadun bok nen an duk le tapar par mai thui fe an chui le hnu chuan an hnu chui te chu an lalnu le par thani te an ni ngei chu an ring het ta a ngo hnuai le hnong lai dewa te chuan an hniak te chu alo lang chiang le viau zel thin boka ma se an hnu chuan khwai kham lam apan deuh tlat mai chu makpo an tiru ve viau ani kong le lama mual kil zaliana chung te honin khoye molaya hian lo omri tur hian an hruai nia angai ve boka an rin ang alo ni ngei chuan shangzi nga chung te le mual kil zaliana chung te nen khom ho vek chu an tum ru hle ani khwai kham po an hlat viau to lo an hnu po in puk lam chu apan zel boka chawngvunga po ading tha chat mai a hnunga local ve zel a thian pa khu ma chu an le hoya heti lai pu ka hian an da nge hin ka ringe hetia kan kal zel chuan min lo mu ma sangei dona che dan kan thla ka nga ya ni an ti sapa ti chuan khwai kham lam chu a hel zong devin an ve ve ta sei pui ho po chhun le zan soi lovin an ron kal zela kong laka cho an bar zok ti lo chu cholpo an nei lawa chutianga ni awang chuan tlai lam erel hun vela chuan an ron thleng man to ngei donin a langa an hruai tu an pasal tha te pahnih la in an naute an turna saboka akalpo an kal chak viau reng ani chuti lain wal upa chinga le shangzi nga te ho chu anin sai dur dur renga shangzi ngan lalnu le par thani tha a an vau thin te chu enga ma an ngai to lo na samai si a chung te awang chuan mual kil zaliana po in thil om zia chu aman thiam mai renga lalnu le par thani te an kol lo ti hi wal upa chinga te hian an sheto ti a she chiang hle ani shangzi nga le anau te ho po in silai po arwala zen khulwai lwai lam chu an ka vele try zela an ngen mu te po in tlangwal pani te chu adeng fu ve ta hlau mai silai fungla an choi nim tok ve ve bok nen atuama ma chu in bo ngam ri lavin an la inside dur dur rengani shangzi nga te po an silai zen le amu te an man zo har to don lawa wangin an mang ang tan zok tatlat mai an nga ber sei pui ho lo thlen ma chu an dai ngei angai bok si nen chuta abi ruk na achang chuan ring leng long hian mi pa fa inom ve na nge khatianga min ron rin ka dur dur lo khan lal twa zola hian ron pen chuak ve ta che u an ti twar twara ma se wal upa chi nga chuan shangzi nga thil tum chu a she thiama anaw te ho chu tu ma chuak lo turin ati ve tlat mai shangzi nga te ho la in an tom na an son ngam to bok si lawa an omna an sona piang in ngen mu aron wing le fur chin mai bok nen chung ngen mu lo thlok fur tela chuan an ron fu chia lo po in aron teu theina samai si a ma se shangzi nga chuan engtine mole lu dan chu angai to ave char char thawa walu pa chi nga ti hoin an tom na son tuma an phezeu an mu te chuan an ka vele thwai chin boka zo pui khota na ding in ti ve ve te chu khwa le khwa chome in su'a in chan pui ton chin te kha tuna zet zong mual kil zaliana le shangzi nga ten lalnu an phiar ruk na awangin pial ral lama in tir tum ngei chuan an inside dep dep renga khongai na le lainat na te chu an hlat tlang viau to ani mual kil zaliana chu din mun sang le om tak ani to veinen ma se adu am zela chu chuan khwa a mu tir talo du am na chuan aya sang jok abei sei tir zela chu chapo na ani du am na chuan swal le tha a thliar lawa aro puina tur ani don phot chuan akong zo a chuan a pen zel mai china mani din mun tur ba thleng thlengin abei sei tira chu chuan laina reng a thliar heklo thopui te le thenrual thate atidara atopa siam thatle theito lo tur khopa poi a thlen ta thina ni
tuna po mual kil zaliana chuan zopui kho in lungrual thin tak te chu a then Chhangta a naupang le hmeichhia an thlabara tar chaklo thlengin an dam kho chhuah theinan an in saseng angai pha a an nu le pa pi le pu te atanga an lo lwa an hmangai zopui twal nuam chu mitui nen an chhuah santa ani chawngvunga chuan khwai kham chu thlanglam atangin an ve chho zela tuna chuan a hnai ta viau mai uluk zetin an bi kwal le a khwai kham chhor du apuk zau thatak kowa chuan mi pakhat chu silai kengin a han hmu theita chuti lain a chaklam sira tangin khuma po in chawngvunga chu aron mel rana an thil hmu chu in shilan ngai shan lo tongri omle naknak thina wangin puk chung lama chuan midang te po an om nge ti la an chiang ta viau mai ma se engtin nge himdam takin lalnu le parthani te chu an hruai chhuah ta kangle puk ko loka pakhat ding chuan silaya hum ran mai boka an chhaklam puk pan na kong te po chu amel le vung vung china chawngvunga le khu mate chuan an kong zo thlak lo se chu hepa hian alo sai thutap ngei to ang ma se chawngvunga ten an jin lok ang ani ve miau awangin puk kha an hel ta daya chal khoro lai ma ni se pasal tharo thap an ni bok nen thom nei lavin an kal thiam em mai ani an omna atang chuan puk chung chu hmu thei hek lo ama saberin engzat nge an ni ti chu an chat masak angai boxi a an omna korwa atangin puk la chu mautlon ni turvela sanga omani si a puk lu khan la pakhat chau ni in silai keng pakhat chuan aveng reng boxi nen an du chuan chu pa chu aluwa po an chel hau lawanga ma se puk chunga lalnu le parthani ten an tuar don boxi a chawngvunga te tan po chet lak dan tur chu hriat thiam a har ta hle mai chawngvunga chuan khuma chu akutin an huya khuma po in thom chhuah mia lo chuan an fin thlawe le ta thuaya chawngvunga chuan arwa manna chu a hrilta khuma po abu ve ngat mai ti chuan an thanglam chu thom dim takin an pan thlale a na thel ro la atam em mai boxi nen an du ang chuan an che zung thei bek hau lo chawngvunga chuan an tumna an thlen hnu chuan an bula thinglian fe mai chu an thlir chhowang wanga khuma chu a silai pe in thingkunga chuan alon ta a chu thinglian le sang fe maya chuan thom chhuah hlau takin alon zela atopa akak chu a thleng chho thei ve ta a chuta chang chuan puk chu an mel chho tawang maya puk killama an lalnu DARNEIHPUI le parthani te hlau mel taka an thu dun chu a han hmu thei ta a puk chunga vek chuan mi pathum te chu an thu ve hlom boka an soi tak shelo ma se an nui le hwa chindana an lalnu le parthani chu an chai viawani ti po ring thiam mai chawngvunga thinrim na chu a so sang ta kher maya ma se a taka chemi ero ani hau lo puk bulvel zong te chu adu ang to ka thlir chian hnu chuan thom nei hau lovin a chukle ta a puk kal khan veng tu khan chawngvunga thinglon na lam hi ron mel thani se chu aron hmu ve nge yang ma se puk chaklam hlir mai chu amela wangin chawngvunga pon thanglama changa chet kha athang tareng po ani chawngvunga chuan khuma hnena chuan lalnu le party te chu an om nge mai mi pathum lai puk chunga khian an la om boka mual kil zaliana chung te hawero an om ve mel tlat lo ruap man na thatak nen chet kan lak angaye anti sapa khuma po aril ro boy ve hle mai puk chunga mi pathumin an venga tin pakhatin puk kawa silai ne na veng boka anni pahni tan chuan a hu phur ve devani tin an lalnu le parthani te chuan an torpha te chu a hlau ve hle a ma se an pasal thawai sen anau pan aya to khir chawngvunga chu aring tok ve hle a engtini motak zong an chan chhuah thei nge po aring ve thawani ti chuan chawngvunga nen an thanglam chu an pan thlale ta a an chet lak dan tur chu an rel don ta ani chonu her ani meu chuan valupa chinga le shangzinga te po la insai le dur thin ma se zen le amu an ta cham ve to a an chemnen an innuai hun chu an ngak po ani ta ber mai valupa chinga po aril ru a boy ve hle a chan po shangzinga te honen an in nor lai hian seipui ho an lo thlen man vai chuan chawrau ek thai tur po an nei don lo ti achiang e mani
chu a hlau thon ber po ani a shangzi nga le mualkil zaliana te ero in chumi hun chu an nga hlelani ve thung si valu pa chi nga chuan shangzing iso na chu kan pome nangni mi ver thertan hian kan chengrang roi kher ngai kan ti hleinem angam fa chu lo chuak ro u nge ni in silai nin khang lai thing che phen vela khan in tom zan khwa jok don an ti ta a chu thu zet chuan shangzing nga chu adeng ve dot maya amit naute chu zen sak angmai chuan athin rim chu a khur deuh hluk hluka valu pa ching an tuna an silai tel lava in nuai mai ati na chan po chu a hre thiam ve tho mai ma se an ni lampon zen le amu an nei to lo chu ani deuh ber to box si nen valu pa ching a chona chu apom ve ta ni ang myang nang le inaw te ho hian vo ina piaral kong in zo ve don zunia nang ni anga biru bo reng tur khopa doi zep kan omlo kan lo chuak do ne ver ther taka chet la du tur khopa doi zep ini em lawang chu aron ti vele a chuta anaw te ho po chu an tomna atanga chuak tur chuan an ti ve ngal twara valu pa chinga po in ring leng longin naute o mi pa chuan lulak nan kan mi lulak chem hi kan mang don ani khoinge in che tak takang umyang ti in a chem chu a phor ngala lalmual lama chuan a pen chuak ta theu theu mai valu pa chinga naute ho po in an silai te chu da in an ron chuak ve ngala shangzi nga te ho po atam zok an ni bok nen tu man an silai chu an lek bik talo laltua zola chuan zo pui khomi le sa te ve ve zantin zolbu kanuya infiam bor bor chunga lengi te run kai ho chin te chu an hring chan seizok ngei turin an theina zong zong som khom chuan an nun theinan a then an thi chu angai don ta e lian vor te ho po an chang chebok nen an kal chak hlei theilawa ma se chu nu her ani meu chuan la fe chu an kal ve to tho mai ral hla taka changin an khwa lo pe ve yar chu an thlir wang wanga chumi chunga nge chuan an pasal an fa te le an u naw pa te la an kho chan nan thi ngam lupu in an la om si a anin ton le reng an be se ngam to lo an mita changin mit tuya luanga tu ma in hnem tur po an om bik lo pilai kungi tenu fa po in an chawngvunga chu an ngai to ave hle a atop na ni tura te po an ngai ve ta hial mai an kho boina te shep chu an she thiam thei hau lova lal zataya li an mualkil zaliana te du amna awangin tam takin nunna an chan le ngei po an ring hle a lian vor chuan sial bwal la al hlat tham em awangin an kal chak theilo bok nen kal chu arot le ta thuaya nau pangril cham te cho an shai le a tui in chol zok te bak chu an chol meu lavani valu pa chinga chuan vo ina in du amna ten om takhi atopang an tiram maka shangzi nga thinrim to lutuk chuan engma soi thei to lo achem chu lekin a outwara anaw te nen valu pa chinga te lampan chuan an tlan phei ta puat maile mualkil zaliana po amang ang ve chanta lal in chunga tlangwal pahni nen chuan an toma valu pa chinga te hian an ron lu khung thei ani ngat zongin an zwa don lo ti la a she chiang na samai chi lau thong ru zet chuan a om hmuna achem chu a hum thlan ve dup ringot mai ani laltua zola chuan an outing na sa hle maya thir le thir in khak ri ziaw zoi tele la tua che rong te chuan alwa hne ta hle a thisen chi na reng an nei lo valu pa chinga le anaw te ho chu tlem zok ma se an zam hau lova dikna wan tu an ni zok bok nen tol chu an tum lo bur mai ani valu pa chinga le anaw te ho chuan khwanu in dikna hailang turin a hwal nge ni atlem zok ma ni se an che a fu than ta tlat mai laltua zola chuan thisen chu alwang koi nge wai to a an mel ma te thisen nge an ma ni thisen an kai po shiat lovin an thi hneng nuang hlom boka reife an innor le nu phei chuan shangzi nga le tlangwal pahni chia chu chet la thei an om ta zok tlat mai wal upa chinga te ho ero in chan ve nial ma se mi som tha lai chu an lo la ding tlat maya shangzi nga chuan athidon tho ti ashiat awangin wal upa chinga chu aron bo le thuta wal upa chinga la alo duai bik hau lo nen an innor le ta zak mai chuti lain midang te po in pahni ladam te chu an lo sa ron ve le a voidam po an sat man lo chu ani e
Val upa chinga le shangzi nga te po anin nortok ngei mai. Shangzi nga la parorum le thashui nga vezet mai ani bok nen. Val upa chinga tan po pong zuam chi ani big hau lo. Chuti lain tlang val pali te chu lal in chunga lu tumin an lon thuaya. Pakhatin kongka an hong chia chu silai ri thuain avir chuak chiang ngei mai. Midang te thin rim chu au tuarin an zuang lut ve nga la. Lal in chunga chuan au tuarin an in sat rita chok mai le. Shangzi nga po in val upa chi nga ban azai ka khloi na awang chuan atha athau hle mai. Chuta an ron pong bo le chu. Val upa chi nga chuan kun nyam pa in adul nema an lo tlang sa thoi mai chu. Shangzi nga po ache chota. Adula changa ri ron chuak tur chu hup chokin a ching chita nok mai. Valu pa chi nga chuan buai na ichawa dotin lalnu in phiara zopui khuwa hian dotin hmuna changai lawang ti pa in shangzi nga lu chu asat per tanol mai le. Valu pa chi nga po ahliam ti awang chuan a chaw ve nok mai. Shangzi nga chuan aswa swalman a hmuwa angai mia a thil ti awang chuan in chhira ne in alom em zo kani. Chuti lain mual kil zaliana ka anung chunga manadu veinen lal in chunga han lu ve meu chuan atak sa te chu alo sang nei noi to maya tu ma po an lo zwa thei talavani. Valu pa chi nga chuan khwa aron tlai lam chan to tia chuan seipui ho po an lo thlen thuai chu a ring to a anau te ho chu an au khom ngal thuaya mual kil zaliana te ho chuan an tura chu an seng ta ma se buaina kan la nei don chawa seipui lam te an lo thlen ma in kan in sa seng thuaya nga yani ti in an dan tur chu a soi ngal zunga an ni lam po mi som don an in chan vi awangin an chian te ruang te po an phum fel ve ngal veka. Mual kil zaliana le shangzi nga te hawero seipui ho mu ve atan an da thung. Val upa chi nga chuan anaw te ho chu man mo turina tur seka a chan po seipui ho an nor le chuan ding zo an ombik to don lavani. Anin pei fel nu chuan val upa chi nga hovin sial bol lam chu an pan ve ta nga la an mangai an khwa zo pui twal chu ril runa tak chung chuan an chwa san ve ta ani. Seipui pasal tha than chia vale mung za sel te po in an naw te chu an tur chak bok nen zo pui chu an ron lut ve chep to a tuna chuan khodai mai an ron thleng ve ta an shwai tu mung za sel le than chia va te po in ral nor thei turin an naw te ho chu an fui ol lawa ti chuan kho chung lam chu an ron pan ta ma se mung za sel le than chia va te hian an rin lo lutu ka thil thleng hi han mo se engtin tak han nga yang mo. Pasal chalu lul mong za sel hian akir san mai hian arin omlo hle ani. Seipui ho po in marlama chang chuan film khur takin kho chung chu an ron tuam phei zela zo pui kho chung re lutu ka wang chuan an ngai po chalo hial tamai mun tin mel chung zelin lal in lam chu an pan zela chuta lal tual an han thleng chu lal tuala tlangwal som rual te meu thisen nen lo tu ko ze zui mai chu makan ti in mual kil zaliana chuan an ruwa man nakha abo fu lawani chu an ring ta a. Mung za sel chu pasal chana mai lo tak ani ve boka anaw te ho chu in ring tur chuan a au tuara mun tin mai chu an silai nen tin kwal ngalin chingal mai tur chuan an in ring ngal thap reng ani. Ma se rei deuh nuwa po engma thil danglam an shiat tak lawa chuan mung za sel chuan than chia wa chu mel zavin lal in lam chu an pan don ta lal le ka vela te po thisin alo luange ngwai mai boka chuta in ring takin lal in kongka chu an han hong roka an silai po in mun tin chu an tin ngal zat mai ma se tu ma che thei tur reng an lo omlo lal in chung chhuat pui vela chuan thisin alo luange ngwaya tlangwal pahnih chu na sataka sa ti hriat tak hian an pang himdam lai po ommu mal lavin an lo tluphar renga. Tin an pia dewa chuan mual kil zaliana po asa tu te hian an dim lo hle ani ti hriat takin atak sa sang deuh nuai khop chuan alo koi ve zui boka chuta mung za sel chu rum hmutin lal in chu a chwa san ta an tum anga thila kal tak lawa chuan mung za sel po athin rim zwal ngei mai
zo pui lal nu chu a chung pui nu ani teu to veinin an tum ang khani se zong a chung pui nu turin a hon ngei to don si a thin rim lutuk chu a khur de uluk luka chuta anaw te ho chu nu mazong tur chuan ati thuaya anaw te ho pu an chingal swaw swaw mai chuti lain upamin zaliana lam changte zingami nu pakhat chu hlau thong mel takhiana ron kala sei puimi te po in enge adu an lo zot ve thwai boka chuta chimlam pan chuan mi then khatan kal thu chu aron shilta mung za sel po in than chhia wa chu en runin kein an nu hi ka chuyanga nangni hetilaya hian lo om ul a tha ang an ti ma se than chhia wa po chuan ni mai lave hetilaya chuan kan naw te hotle ma zong om sila keinin atop thlengin kan zuyang chule aron ti ve ta ka chuan mung za sel po in dikati ve viau mai helaya zo puimi le sa te hi chu an lam tang vek an ni to tho si ti chuan tlangwal som rual te chu an da ta abak zong chuan chimlam pan ho te chu an zui don ani mung za sel chuan anaw te ho chu an chet lak dan tur a shil mek lai chuan nu pahni hilal muala chuan an run lang ve le lol maya lal twala muko ireng te chu an laina te an ni ti hai rual lovin an cha ngal hom boka chuda mung za sel chuan pan phein heng thil ti tu te hi khoilama nge an liam an ti chu nu po chuan la cha hlop pa chuan chimlam pana an liam to thule chung ko chen khat po an chin shat lawa an bo thu te chu aron soi ve le ta boka mung za sel po in anaw te ho chu amel kwala kan thang chin tur hriat ani lawa wangin kan thu hilal zataya nena in lo thlen thuayanga heng ho hi kan chimi vele kan ron kir le thuayang ti in anaw te ho chu aliam pui ta thuaya bung som pasari na atop ta